Theng lian ale duwa mate thian dun thil ton mak cho bai pa te a he thil hi athupuya kan man ta kang hian kan u thleng ale a thian pa u duwa mate thil ton ani ya he tiang thil an ton hun hi kumsang ni panga chho bor vel kha ni nan soya he ti hun lai hian ani thian dun hi kumsom pasari chho bor vel han ni ya ani thian dun hi rithe thil lampanga po an rual puya chuan anasa ber pol ani o me udu ma phe hi chuan mi hi aboral san to nge a ma se ke mani lam nai zo u thlengai ro hi chu arui thei thil ti te ban sanin tuna chuan nun pa ngai takin anu ve ta ni ngai thlaganum zok nan min hril tu u thlenga tong kamang hian kan da chhun zom mai ange he thil hi kumsang ni panga furwa tuitlak lai vel kan thil ton kha ni a he ti hun lai vel hian kan khuwa kan numa kan khuwa hi inzani khuwa vel kan ni ve a kholian lutuk chu ani lo nangin amun ma le a thleng vel te harema han hoi velina aveng wak mai boka tin tui hi kan nuam em mai bok chuwang chuan khonwam chu hani ve thei mayang chu heti hun lai hian ka thian pa duamanen hian kanin zui chu thina sikul hi pol ruka kan ban san ve ve a ti chuan chhungten haram lampanga min hruai chuaka na chu kolani chuak chiarin kan thok ve trau mai thina ni ka thian pa duamate hi zu hi anzuar thina ngai thla kan nom lo deuh mai thei chungvela chuan anina chuan keipo chu katal tam tiala zu chu akha tokin inru kan chin chhota zau mai kumni kum thum vel kanin kom ta ka phei chuan angol chu kan vei ani chhota der maya zu chu ni lo chuan trip te po achangin kan zu zau thina ma se trip hi chu a thei an ti wang hian ka ngai na lutuk lowa zurui hi anwam ka ti jok hrim bok ti chuan zan khat chu karluwa chuan enge om te reng ni aruk chu karot tamau mai ni chu ruk na tur a thalai deuh ar nga deuh chung ko te chu kan thian dun chuan kan han soi dun kara zan rei to lampanga ngoi renga mi ar chiar zen chu kan ril ruk ta ni ti chuan khoi mo zan tang ti lampanga chuan kan han leng kual vela kan ti deuh luama ti chuan thingtlanga chuan zandar ko chhovel te hi chu are tlok to mai thina anol pui chu chung ko chuan an re deuh thuak to mai kan thian dun chuan khulaya chuan kan na tei ruk maya anin hnairu tuk lampang chu zena du bik chi lo wangin veng thlang lampang ar ho chu khoisa kan ril ruka veng mor bera pichhuani te ina an ar chiar anin thlang lok an sak lampang chu kan pan ta dan mai men hun hani lowa tin thom nei hun hani lo boka kan thian dun chuan kan phim khur thlakhop mai ar chiar chu kan juk thleng ta thuaya anni veng lampang hi kan chuan kai tam lo na hani wangin a mun ma vel te hi kan kal thang tuk ran lowa ti chuan ar chiar chu kan an hong de a ar ho chu ano thukun de ulap mai pakhat chu a patuai ni ta in ka hria ka thiam pa chuan a moi chu a mit bet nga la ngoi reng chun ron chu puya anin chu kan kalpel thep to tia chuan kongkhar chu aronin hong ta mai mi chu nunglam panga tang chuan an ron mu man nge ya nangni kha inge inti aron ti thot thom chu kan hria muang chan chi hani to lowa mi tangin miron mu man lau tak chuan a chak theyang ber chuan kan tlan che phei ta ni aruk ti vel tak hi chu kan na ti ngai mi lo wangin hlau thon chu ana du nge mai le fil kong lampang chu kan pan ta to maya helai kan fil pan na konga hian kong chak lampanga bel lei khor thlampa ngai tak ti at zet tur puk duk mai hi oma chumi lampang chu pan kan ril ruk ta ni ka thiam pa chuan kho chung kan hla deuh ta mo tia chuan ar chu a ring ro chu a thruai chhum sak ni tama in ka hria ti chuan tlan chepa chung chuan thi phar du chung chuan bel lei khur lampang chu kan pan ta ni pichhuni tein lampanga chuan thom no po chu ala om renga tin torchlight a khulai dung phang kual te po chu
kanum na tang chuan awa hmu thei vek bawk a hlo thawnom du khop mai a soitak ang khan kan la ti ngai bik lo thil ani awang chuan ami thon dan chu adang khop mai a tin a ruite po chu a re deuh song song thei hialin ka hria ni bel lei khur chunga chuan kan thu dun ran mai a ka thempa chuan ruang ti ve ringu ta engtin nge kan ti chhun som chuan ang atia ani don take ina te kan na tur engma lak lok kan nei boxi lowa han la chop le tai la atlai lam to boxi atu ka han nei ngut donila alorim chemman ang ti chu a hlo om boxi a kan thian don chuan kan thungu tareng mai ato pa chuan ka thempa chuan ti te khu lai thlam be la khuan tuya omin ka hria I chuk thate ang atia phil thlang deuh luka hian leipui hmun homa chung lai vela chuan tui furlai ni boka bangin man mai thei chu om kan ring ani thlam lampang chu kan pan thla kan thian don chuan tui alo om ngei boka belte engemo bai han chuna tur ta na vela an ti ni ngei tur chu ung khi khek hi thlam kila chuan alo om ran boka chu chuan kora tui chu kawa choya kan han chuang sowa a hmulte kan pot zowa ti chuan a ko chung te chu kan pai vek bok ka thiampa chuan I hem min mayang miang hei a thau thaphi mai le ngal atia kan hem ta ni zan lai lai a chung lai mei han eng ta bu bu mai chu kho chunga tang chuan kan lang thei chi lo nangin tuemo chon ra la tangin min hmu se miron man chiang don boxi ya thla chu among lo ang reng khop mai kan kor vela te chuan artisen ka thiam paina aring ro thruai chumna a pervel te chu akai deuh nen nuan mai boxi ya alu hai thla kang reng khop maya jing lampanga tal chuan ina kan ho mana ngai don ni hi ka tia ka thiam pa chuan ka ho pe do lo ke chu heta hian zan riamai ni ka du to ni atia ka thiam pa berin chu tianga ka ho pe do lo ti miau si chuan zan rei to lampang ka ho ni chuan ka chung te jing tho ma nen kanin tok vel chianga min man ve mai mai ang ti chu ka hlau si ya tui chu kan va choi le a ti chuan kan kor thi sen kai te chu kan ti fai thei ta hlo mai ani kan du to kan ei nuwa chuan kan ei bang zong chu vaw lampang a chuan kan pom phei ta te ya thlama chuan thlam kila chuan tap chak nei dewa chuan kan thungoi tareng mai chu tianga kan thian duna kan thut ngoi reng ngai chuan thlam bang dap an mer khom chu pon lampang atang chuan chum to pang mai hian aron ri pok maya abang vela eng mo an lo da vel te po chu atlar de ram mai tin anget deuh te alo omani ang chu aron khupei cham mai boka nar chu ati za du kher mai ei phei chu ka ha chiu deuh that nge ni ka thiampa chuan atu chunge moni o atia miron man ta ni tura ka nga ya ke chuan ka hlau thong khop mai thlam bang ong lai tang chuan pon lampang chu kan han bi thina tuma mihring han hmu tur chu anum chuang boxi lo tu ten emo miron hmunga ain pun khom don ani yang ka tia ka thiampa chuan mihring pen thom po engma hria tur om si lowa ramsa ni jok lo mo atia chuti lai chuan kan chhak dewa chuan thom chu aron ri thakhat khat mai ka thiampa ne chuan minman to tho engtin ma ti ngai lo kan tia anron lo hun chu kan lo ngak ril ru tok mai ani aron ri nai thla zela thlam chak deuh lok lam ni thum vel hla chuan thom chu atop chat maya mihring chu an ni ngein karing ma se engma chu thom chu hani chunjom lowa atira tang bok thom kan hria tran tin na tang bok khan thom chu aron om tran le ta chu tiang chuan arik na chu ain son kual maya mihring an ni lo moni le ka tia a chak lampang la chu thlaina a chhun ve vak lo wangin a thim deuh khop mai boxi ya mu chian chu harem emai le ngal baka heti lai ka han bi lai hi thla chu chhum kara alu lai ni kher boxi ya engma chu an mu chian theilo wani ka thiampa chuan pona hian kanin chinang yo atia awa chuak phei maya ke po chuan anuwa chon zoi muangin ka zui chuak ve mai bok kai train mora chuan kan wading chuaka thla chu tlemin aron engzual le deuh to boka chaklam pangte thlambul vel te chu amu thui theile viau to mai bu an ching lowa
ทายเตลมาจงอันจิงเวนิมอยะมิชิงตานหันบิรุกนตัวมุนจูอมปอยน์กระเรจิอโลอมชุนจูทำหน่วยเวลบักจูอันนี้เราชิมบกกระเทียมปานเอนจวนริงฟานวกจวนชักลำเตจูกันหันเอ็นนนเงียลชีนะตินเลียจวนเอ็งนูมังยที่เสียตุมจวนชุกขมิวจวนกันหันบิชีนะมาเซเอ็งนูมาจูมูตัวจวมจวงเร่งสีโลกระเทียมปาจวนรำสัตว์โหไม่นิโดนค่ะติโรอิลูตังขวดหลายจันตัวอิทุมุหิลตั้งเตียงเหตียงจวนจิงะกันมิตรเซนลุตุกังะมินริงเนลเรียววังเออาติยะทำชุงจวนกันลูดเลตานีกระเทียมป้าสวยงจวนตับกุนาจวนกันเทียนโดนจวนชุมุติตีเดวเฮียนกันนุมาเกยจุกมุทิละชัวบกะเรื่องเตียงจวนกมุหิลตัดหัวเรงะเองเตียงอะไรเงกมุทิลก็เชลวะทำชวดลำปังเวทงจุทำหน่วยจังจวนรอนเป็นปปังไม่เฮียนอรินโดปงโชจดมายะกันเทียนโดนจวนกันหัดเจียงเตสินกระเทียมป้าจวนตัวเต็งมวยหนีเตยเวทเลยตุยโซเฮียนกันเลยโดนโจมนี่เลยอาทิยะมาเสจุดทิ้งกระเทียนป้าอันตรงชัวตากาจวนเองมาจูโถมรอนชุนจมเลยจวงสีโลเทเมอันสยังไม่จวนอะไรเลยตัดลกไม่กันเทียนโดนบกจวนปนาจวนกันชัวกะทำหน่วยเวลเตจูกันนินเล็บกมาเสอารมสนุไม่หมอมิสิงนุไม่หมอปทารลามจูมูตรมเดรสีโลอามาเดวะโถมเราชวนลำปังตัวเต็งตีเอ็นกันตุ่มนั่นมากันนูมาบาคาเอ็งมานูมาทารลามจูจวงเร่งสีโลกันเฉียนดวนจวนอามากันติงเอไม่เล่สวยตากังคันเฮลัยกันเรียนให้เล่ปุยมุนันยาขวจังโปเฮียนฮัลโหลเตยนี่จูวังจวนมิสิงเตปอันนี้เทียกันตีเสียอินกันเมลเสียตัวเตมอินมีจูอันรอนใช้เพียงในตัวราจวนกัลง่ายฟันมาเสตัวนังจันไลโปอเปลเฟโตนัวเฮตียงอันรอนข้อสาฮิจูอามาเกโรกติวิวไม่กระเทียมป้าจวนตุยจูอัชวงยังตันนี้ตีโดนกติจวนอันรอนทอมเลนิงจวนโมกันเลยโดนเชียงลุตุกอาติยาเบลจันเวโดนไม่จวนอัชวงลูไม่อเบลชวนเฮลิตรขัดเบลจูอันิจานโอเมที่ชวนกันเทียนโดนชวนกันนงายาเวชวนกันเลียกันทุเลตะคารมายีกันเป็นไล่ชวนเองทอมมาจูกันเชเลตะเลมโลกันมุทิเลมิขจวนสนาเกนจิโลนางินจิงลำดาทุ่มเลดาลินคาร์เบลจูอันิตโอเมขวาร์โปอันโลวิวตัวรักงายากันมุหิเลตะทัวยาจุดยากันเทียนดูนัตุยเอมกันมุทิเลไล่ชวนทำสักลำปังจังจวนกันเทียนดูนักกันมิงปุ่มงี้ไม่จวนมีจูอันเอาตราดรัดไม่เล่มินเอาตัวโอจูมิชิงโอเงนี่เฮียนกษยากระเทียมป้าโปจูอารอนฮาร์เวจุไม่บอกกันไม่ตัวเดจูอารเรมดวกตัววางินทำชุงโปจูอาทิมขบมายกระเทียมป้าจวนมิรอนมันโดนตานิจูอาทิริงอุตาจานินจูอันวมลงงี้ไม่เล่สาเกยตัวจานาชวนกับมันนมโลเบลจานิงงี้ปกริงมินเอาตัวจูมาเซไม่เชื่อนิทินกษยากระเทียมป้าบุลาชวนเองหางเงโมไม่เชื่อเต็นเฮลัยเล็งมิรอนจุยเล่กัตยากระเทียมป้าเวทงชวนไม่เชื่อนิโลจูอาทิตไม่นิจูมุนขัดมินเอาดานโปกันมิงปุ่มนิเวสีจูมินเอาตัวจูกันเชียดานจูไอนังตัดโลไม่นิจูเกจวนอีง่ายทัดเจียงแล้วนี่ค่ะไม่เชื่อเงยลมกัตยากระเทียมป้าจวนง่ายทัดเจียงนี่จีมิรอนเอามาสังเปราเพจนี่ฮาร์เวเร่งเลยเนมมีป้าจาร์จเรนโนมิรอนเอาอาติบ็อกซีเกจูมักกติขบมายกับเบงเชรีนี่ยังไม่เชื่อว่าเงินกล่าวเชปันนี่โดนจูกัติมายทำชัวอันลูหุ่นจูกล่าวงักเละตบมามาเสมังถจวนถมจูมิรอนเอานาลายจวนอัตบมักมายเองมาเร่งจูกันเรียชุนจมเละตลอดกระเทียมป้าจวนอันนี้น้มเละมายตัวเต็งยมนนี่โดนจูเละอาติยาทำชัวตาจวนเกยจูกัดลุจังทัลเดวห่วงมายมุทิเลโปจูกัตุ้มโตเดมโลกำมุเมงกุรมายไม่ได้จูกันตัวเบลาจิงขัวจูวาร์บัดบัดเซกัดติขบมายจุดยังทำชัวตากมุเดวห่วงลายจวนทำหน่วยจวนจับถมรอนชวกตัดทุดไม่นิจูกับผู้นัสังกีไม่เล่กำมุลายโปจูกัดหูจุมาย
ka in per ri thoma chun ka thiam pa chu alo ching le man sa ka niang chu aron harve zok mai bok enge ni aron tia ke chuan thlam hnuai hen ron thapa ka tia thlam hnuai hi sang lo te mai mihring puitling pa ngai phei chu bokbak ti ti dewa lu phei ngai na hania wangin anoi han thapa han thu tur chuan mihring puitling chu ani karing thei lowa ka thiam pa chuan tak takami aron tia ke chuan ni e tun loka khan iron hreve man lo mi kan ti chuan ani chuan I thom chi kha ka hria I beng chenglu tu ka ron harve chaw alom atia ti chuan kan thian dun bok chuan thlam hnuai chuan kan zok chok thale ta amanama kan inang tho khan engnu ma thar la ma mu tur chom chuang bok si lo saba then khat hi hetiang mihring tang tak te hian an trak thiam ni nan soya ma se mi tung mi hi chu saba nin ka hretlat lo saba chu ni se thlam hnuai lei tur la ya khan anu ma po mu tur om nge yanga thlok chung chuan aron tra bi karing lawani kan thian dun chuan hetiang chuan kan mu hil don lo tok mai ti te zoi muang in hei khuwa po eng don to a tuma min jong pe to lawang I ho chho te anga tia khuwa chu kan thian dun chuan kan pan chho ta nak nak mai chulai leipui mun chu kan pel chho vela fil ne na in kara hian lo phin khat vel zat chu kal ve nga ya chulai chu ve kong pa nga yang te le khi ni wangin zan thila phei chuan kongba vel chu alo hnim ve de bok nen kal chu anuam ran lowa dai te halo tla to bok nen kan hu chho de phang mai avot de boka ruwa sur hun lai ani boka wangin le alo hnim alo min le zel nen kan tol chho le khat khat thina chutianga kan chho zel lai fil kan thleng chho don to tia chuan khelmual bela chuan mi pui hanri de murmurang thom hi kan hria atu tenge moni don le min la zong chau moni le ka tia ka thiam pa chuan min zong poang lo in fiam thom ni in ka hria atia kan thian don chuan nim kar lewa chuan kan thulut thuaya thom chu kan ngai thladun kar mai ka thiam pa ina asoyang deuh chuan thom chu mihring min zong po ni lowa engemaw thil ti neya ari deuh murmurang thom hi ang ka ti khop maya achang le an hmingpum te chuan anin aw deuh lang thina kan khofi la niya ma se chuti lai anin aw lai vela an hminglam howa chuan ka mel hria tom reng anom hau lo mai ni chu ka thiam pa po chu I hria zong hming an lam ve ka pati nge ni ani po chuan tu ma a hria zong aram bik lo thuin mi chu lo chang ve mai bok ti te tu tengen ni reng han en te ang ka tia kan thian dun chuan thom dim tak chuan fi lampang chu kan pan chho ta ni pen som ni som thum vel kal ngai chau ani to wangin kan han thleng chho mai renga kan han en vel po chuan thla chu atlalam to ania ala eng thaviu mai khelmual chunga chuan ran nung han tlai po mu tur chu om der silo ama luk athlang dewa kanom lai ro kha chuan mi pui tam tak rideu murmurang thom kha kan hre box sia achang le an hming me ulam khan an tong chuak box si tu tenge mon ni don chu le kan tia zoi muang in kho chung lampang chu kan pan chho ta ni hemi zana kan thil ton hi adang lam ka ti ve khop maya an ma ni chutiang hmelang pu chuan ni e tia han mu chian khak nom lo ma se thom ka hriat to a chuan kema bi ka chuan adang lam ber pol ani o me ka thian pa duama hi soita kang khan ani hi rui thei thil lampang kha thla ve talovin ati chhona sata viu maya azora zuar an lo ni bok nen athi ni thleng khana in tila kan soi sualom lo ve aborol ta hnuwa khan thian ten na chu anin lampanga po khan ka chuang kai ve ya tlangwal ho kho harin riak tur kara chuan hanria ve mai te po ka du ma se ka hri se lo lai tak kania wangin mi kara hanria vel chu kain thlasung de box sia riak talo chuan kanin lampanga chuan ka ho phei le ta ka ho phei hun hi zandar kuwa apel to a ka ba thleng pheya kan pui fanau te ho chu anu mu deuh thap to mai nu pui hi kanei har hrep maya chu bang ka fa te po hi heti hun lai thian pa do ma hamoral hian an la noi viu mai kan pui bula chuan ka ba mu ve maya chutia ka mut nu rei vak lawa chuan ke po ka lo mu hil thuaya kan nu chuan eng tinga rei nge ka mut ka hrechi lo nangin ka mu hil tui lai chu ka dara hian mi hi aran chum le da thina kanin beng ka nga
enga tinge kan ti chuan uduma owang de winaron aw chia atia keila chuan ka hreve man del mai si lo khoya tangin ka tia komthlang lampang atang khuan nin ka hria atiringuta ke po chuan ibeng chheri mai ni don chu muhil toro uduma te chu athi dei do lom ka ti thave maya kan nu chuan tak tak alom atira chuan zoi te ne ron naw chia awring tial tiela karon hok che khan are ve chu lom atia voin zan nge min nau ka ti chuan ani chuan voi som don ani yang uduma odik takani ati ve mo mai boxi kanu po hi kan khomi ve tho ani wang hian duama hi chu a hre chiang ve hle maya chuwang chuan a hre sualong e apo ka ngai ma se koi sak viau chu lau zualang ti ka lau sia mutur chuan ka ti taringot mai ni relawa chuan kan nu chu amu hin ta thuaya kema jok chu karil ruwa chuan duama o atiwang chuan min kap deuh tla to hi oma muhil talo chuan kamu meng deuh kar mai chutianga kamut men deuh kar lai chuan duama o nge mai chuan kan sum hun lambang tang chuan mi chu aron auta dut mai ni chu kum tam loin koma loin zui to asura sanhoya loin zui deuh chot to thin kan ya wangin thian te ona na chu hairul ni hek lo le duama o nge yani kanu chuan a hriat ka hlau sia miron awna la chu sum hun mai chu ni boxi zoi muang chuan ka tho chua ka kong khar ka thleng phei trep tia pon ne ra tang luk chuan min laron aw mai kalo hong do ne ti pa chuan kong khar chu dom ka ruala ka hong chun zom ngal zat bok ma se pon ner velte kan tual te thleng chuan ken kim veu na chung chuan tuma reng mu ka nei lo bani chu hemizan hi duoma hamboral tanga azan ni na athlan nga zan ti na ni chu chuwang chuan atha chuan miron tlove ni te point ka nga ya amakin adang dai ka ti khop mai a hringa hrana han mu vele ro heting lampang hi ka nei haulo bani tin uthenga chuan a thian pa ni na an thil ton le a thian pa thlaina aw dan chung chang vel chu min hrilani pashuaya kha thinu pialam thil soi tu nei hi inom nual o me chen khatin damlai thla chungchang soi tu nei te po anom thina a thenin thla lo hrim ram hoi na tho ve kalom an ti thon engpo ni se om chu omani ti kan chiang o me atong ve ro tan chuan oi om no la bok taka tuna karon soi tur hi chu thinu pialam thil zok ni in a thi ma athu soi mul mai hian makti a hlo zo ka aming hi ka zep don lim lo wa pashuaya kan ti mai thina pakom nuam takania ani nen hian kanin hi ain thenom chia ma se kain kar hi awol thui ve deu in nai tak kan ni lo tina ni chu amai ro chu ani na hian kei kaleng lut tama a fa te ho po hian min nel khop mai haram te po kan kal ho fo thina kanin zuina sa ve khop mai aboral don na ya hian atong kam man hi amak thayang reng hle maya kalo chi ka bak lem lo zo ka tum khat chu kan panin kan ram kala kan holama hian thingkunga lo na nauban a han lo ni ta in ka hria azara chuna tinga tlathlata ila ka thiang em aron ti tok maya I hawe maya nui chung chuan kalo ti ve maya ani la lo chuk tamai lo chuan akak pui tang chuan aron zuang thakher peka ka thi do no bani hi ma se ka thi thu te hi ka ring thin ati liang loya kalang isoi mak thei maya ka tia kan kal le ta kho chung kan thlen ma de wa chuan lo boral taina ka chung te hi an bai bayo ka fa te la an na te sia aron ti chuak le phong mai kaum hi kalo ti fiam maya thu dang chu ka soi pui ta te ya akum thuwa chuan ke ain au pa fe zo ma se kanin zuin sa ve hrim hrima pashuai hi in khom lam hi awar lutuk lem lo boka ama thathat hian a thave tok mai ni hanam ve sekpo aching de ve ti mai lo chu pa fel le kom nuam takan ringot maya aboral ma deuh chi a hian kanina ron kala ka khoi hual khoi tlang ram mi kala do na local ve te che haron tia ke chuan ti tu tang kalo nei sa to wangin ka man lo thuin kalo chang maya om na la chu asang reng sia katlapal em lawang chumo
katlak pal chuan kanwam salo te ang chu atia anui chuak kur mai ke chuan va fim khur hle ang che tlahlum hi ti reng mai ka ngai ti thalo zo kalo mai ta che kan ti fiam tho ve le a ani chuan a ho e maya kalo ho har de ani chuan khuaitlang malam dewa kal don ania atia atumram lampang pan chuan kal ta ngalani akal liam po chu ken zui wong ringot maya annu mai chuan kan pa kha ka ngai tu riu maya nizan nama mu te kha atong vai na samaya kalokal do na lom milong nga kro te ha ti le thina karel run wam lo lu tu alo ti siam bok ke chuan patling ram chuak chu tiangin an ngai tu wak ngai lo bania engma to big nang rel run ngam de khan lo umro tlaya khoi sai e chu do nia kalo ti ve mai boka kanu la chuan eng chu a hriani mo mino en ha maya aniro chu ka zuk ngai ven du lem lo wa na kan thoka hemini hian ke poram lampanga chuan ka tap ni lenga tlai na ka ban chuan ushuaya ngai tu rau chung chuan kein buala khuwa chu athim deuh thet to ushuai nu pui chu kanina chuna ron lang hlul maya anpa alola holo tho chu haron soya avaron hotlai ve aron thleng ve mayang ingai tu lu tu kani kha kalo ti ve mai bok ani la chuan a hlau thong ani ti hriat mai hena phi cheng maya mai chuan enge hriat ni aruk tak chuan ka ngai tu ru ve tho mai choi turin ho pheya keini pon cho chu kanei ve nga la kanei lai chuan umai chu aron kan le ta kan pa hi alaron thleng thei mi alo mai aron tilea ole ril runuam de khan lo umro ka thian te ho kan sil ve photanga kan zungai ven don ania khotlang hroi tu te chu na sil lo photila katia zamri kan bar khama chun ka thian te chu kan sil kuan ngal zunga ka thian te pani nen chuan khuaitlang lampang chu kan pan ta ngalani khuaitlang kan thlen chuan boruak chu dang zar maya ka hlau thon wang nge po ka hrelo enge mo hian minuap chu ni mai hian ka hriani uruai chanchin te chu kan soya ani hi to sual te hi alo tok renga ni ange kan tia chutinga kan ti suam lai chuan mishing o kan hreda thot mai le kan wa han phu chiang te renge auri la chu aring em mai le nga la kan zinga no pang ber thara phei chuan a hlau mel khop mai alaya kal chu a chu tamak mai sia chu thom kan hriat chu pi le pu te na thla ai an tiang kha ni thei dura po ka nga ya chutia mishing han ai tawak ri chuan kan thlang lampang chu apan thla kora chuan au khok thlaro roi mai chuori kan hriat la chu pasuaya onge kha hani boxia keni pathum chu kan meng phok sha hlom to maya pasuai chu adam reng kan ring to lova khuaitlang pangper chu kan zo zela asoila hmuna chuan kan hmu tange ya lia chuan bok khup zong na lo oma kan han bel chianga a mai lampang chu thisen hian lo bual nuai mai a mel ram pale lenga chu tianga zana lenghal kan han mo chu arab omlet ling zo ka kan han boy som view po chuan anun na chu kan chan man talowani karul ru chu kal thui khop maya kamit tui te chu an pui fanau te ka ngai tu zonga kalunga chiat ve deu wang chuan ka khap per ve chak thei keima thiam lo vek ani tin ka phun sepa ro kan rela lamkal tur kanin siama thara chuan ama omatum lo bau maya pakhazol kovin kalila panin ruang chu lo ompuya kan tia ka thian te chuan ro rel dan hria tak lawa chuan kei ka kalanga nangni panin ruang hi lo ompui mai ro ka tia ma puya chuan kei ka zual ko zo ka nge alo ti ve thuai bok asoi zorwal cho ma puya chu kal tanan maya ruang kan lo ompui chung hian engma kan tok lem lo zol ko kalma puya hian thom hi a hrena sa hle thunga adang kan soi ma hian ma puya zol ko kal taina thil ton hi kan da ma salu ka nge ma puya chuan chu tianga pasuya boral tanga kar khat zet aliam hnuwa chuan he tiang hian akal tak hnuwa athil ton chu asoya keima khan kalkan chu ve ngot khania kain chhelu tu kringot man mo de chuan ka kal ta zela ka kal ti la katlana ni ma zo kang dar kar khadvel kan kalna thina khan dar kar chan ve tha vela ka thleng dera kong chan ve vel ka kalor tia chuan min zui tu anom tlat hian ka hria
a pen ri le thlok thina kan hoile lain tu ma mu kan ei si lo keima chuan ngai dan chu kan ei nga la ka hlawa kamur chuaya thlan tui chuan min bol hu deuh vek mai bok ka kal chak le pen ri chu aron chak ve zela achang phei chuan mirang kal pel pa chuan aron tho thuak ni ten ka hria ka hlau lu tuk chu ka trap lo chau mai chutinga min zui lai reng chuan kan hnung lama chuan tongri ka hre thut maya man moro aron ti ni main ka hria ka hoile ta moiro ka nei lowa khuala chu kilometer chan ve travel chu vel bak chu kal ka ngai to lowa ka ma de wa chami pakhat kal ka mu tat mai le milong hak vero tin ka zela ma se mak de mai chu ka phak thelo reng ka kal chak le akal chak ve zela mishing ani karing to lo shim khokot chuwa thlendo na chuan chu ka mi mu chu abo ta dai maya makka ti lutuk tholoi chung chuan khuwa chu ka lu ta thiling kim mai chu khotlang hruai tu te hne na chuan ka soi ta vek maya ani po chu nuhmai te lampanga chuan an over pheya tlangau chu anau tir nga la ruang zon turin khot khat tlangwal tlomngai ho chu an liam ta duak mai ke point ka zui ve le a chawpo a soi theilo hemi tum hi chuan ka man mo boka chaw ve takani arwang chu zanlai vela khuwa kan lu puya annu mol chu a khoi thak atrak na sakhop maya lena tu po an tam khop mai atu ka chuan kan hui liama athla hi sang na sa ti han soi tur ani lem lo pakhat kan ta lang shimanga khoharin ria kan laum lain zan khat chu nu ber chu aron tre chuak tuara an vokal nai chuan alo khur dot mai in ria khole chung kha thawin an boi poya nu ber chuan in chu hlau tla to mai au lo riak ve chu akua a khona salneya apa te in lam an pan pui taringot maya anuan zole chuan heti hian soi chuaka zan kamu chu ka fa te pahni apu te na an ria dei wangin kema chawin kamuwa chuti kamu tui nai chu kamanga chun kan pa ka muwa aring ro atlia ka ataksa le mai vela thisin kai nuang chuan alo thle hu mai ka hlau lu tuk chu ka har zok thei kameng ko ka chuti kan meng thu chuan kamanga ka muang chi khan kan pa chu ka khum pia maya chuan alo ding reng mai chu ka ba mutamai ni chu ka hlau lu tuk ka tre tur mai ni kha atita ni asoi zong po chuan lawani yang la khur dur theya heta chin hi chu in po chu afa te nen chau chuna luangam talowa apa te an fin le ta deya hei ba khi chu thil dang han soi point ka shelowani amai ro chu anu pui berin ka mu ati mi owang khan do ta soi lo tura kan ngai ngota athla kha asang ve tak po ni mai thei ani